khati hun lai khan kumsom pagwal lik kha kalani a motel changkang vak lawa chuan thokin poisa tle mazong ka thok chuak ve thina soyang khan kan motel chu changkang vak lawa crime sang te po a thleng fawani reception a ka thut mai ba ka room san te chu ka ti fai kwal thina tai khat chu kha motel building ni na zo ka chuan room ti fa in na ka thoka chu floor chu are thinin mi khwal te po an tlem thin khop mai room number zani somthum paruk na chuan ka thoka uluk taka dar thalang ka shuk fai lai chuan mi papa khatin ka hnunga tanga min lo en renga ni ti ka hmu a chu thil ka hmu chu ka phuzok nge ka hlaw lu tuk chu ka tol hnung dora min ti hlaw alom ka ti a ma se ka bosin customer care apoi mo zia ama amin shil kha ka shi chuaka ani hnena chuan onem takin ti hian ka ti le a sir pui thina check aneyem ti in ka zota chupa chuan kamita en ring chung chuan akut hi arun ti kanga akuta thil om ke en chuan dollar za note ani a chu thil ka hmu chu makati ang reng hle maya reilote ya chupa chuan Teriya kania room le lama son onu puinen kan cheng don thina ti pa chuan ngei om tak hian anuya sir ingatan nge dollar za hi kanu puiten son infiam hawang miang chu thil ka hria chu ka lung phu chol lo chau ti palu tuk sar ka theilawang ani kanu betur ngot tal pon local ta che khonga in kan room local ve ta che ai sir nadang kala neya thonga in min chwa san sham ro reilote ya chupa chu a chuak ta a karil ru te chuan min kidnap atum chiang mei ka ti a chupa ke pen thomri ka shat zo ve le chuan arang the ang berin room chu ka kal ngala kan manager chu biak tumin ruma telephone chu kan la a telephone chu alo chhia a chu thil ka shat phei chuan ama ai zong zong in ka hlau thong le zwala karil ruate chuan ngai to na mak tak tak ti ron lang tan khapa khan ati chhai mani le ti in ka ngai to a ka cell phone la pona ka da dai si hun rei lote ka ngale hnu chuan kongka chu zoite in ka honga ka phone chu rang takin ka zong kwal ngala ma se ka hmu tak lo wang chuan ka hlau thonu tuk chu ka tan chetari ngota chutia ka tan chet lai chuan nunglama tangin atan chhia ania tian mi pa au thomri chu ka hria a ka hoile chuan khapa ngei khani ma se ke chu tlan zelin stock room a chuan ka in kal khum le ta a pon lama tang chuan minzong ni om tak thomri chu ka hria a room a chuan minute somthum vel ka biruk nuwa reception lampang chuan chak the ang berin ka tan le ngala kan boss ka hmu chuan ka ko ngala ani chuan police te chu kawin room chu an check ngala ma se rin ang nge in alo tlan che mana police pakhat chuan khapa ngei kha nirei tak an lo zon to thu te asoya chuba ka me che pathum lai alo tha to thu te chumin shil tel bok atu ka tang chuan ka hna atangin ka bang hala nithum nuwa chuan khapa kha anman to thu niu sa non puanga khami hnuwa tang khan eng motela ama ka thok le ngai to lawani voina ka thil ron soi tur hi The Exorcism of Emily Rose ti film atanga lak ania atak tak be chana an chan ni in
hmeichhe pakhat Anneliese Michel tih hmingpu chunga thil thleng ani. Germany rama cheng Anneliese chuan kumsom proklek ani atangin boina sang sang ani tana lu hei thut te biak chan na chang shet lote au thut thut te le tho a te nei thina voi khat po anu le paten khumbula maksak takamu in alo khurdur dur lai chuan mubok chu thil an mu chuan an ngei athalo hle a rang the ang berin doctor an pan puya doctor chuan athuak abuai thu shilin damdoi chi sang sang te chu a cho a ma se omzia om thei bok si lo kumsang khat zakwa somsari pathum Anneliese kumsom ni pakhat atin nu phei chuan ama ain abuai le zola mutpo amu hi hlei thei ngai lova thokhat phei chu Anneliese chuan thlarau swalin azar buai ni in na in sha a pa ngai taka am tum vengyal pon amit mua chuan thilpa ngai te po thilmak tak taka ron changin ani chu nasa takin aron ti boy thina abing bula te chuan tu emani hian aron shil ru angten a sha thina Anneliese chu biak in chung po rap thei to lovin ni tin chuan a in control zo lo tel tel ani bera ran nung eite mani in soi sakte lau om tak taka chet lai te chu a chung ten an mu chuan a ko chunga ram moi alut nge ni nan ring het bura Anneliese nu le pa te chu biak ina kalin puithiam priest anti hnena chuan puina an dila Anneliese nu le pa te chuan puithiam te hnena puina na sa takin an dila puithiam te pon rem ti in Anneliese an mu me chuan an ni pon Anneliese chu tharau swal takin alu chil ti a hala Anneliese nu le pa phalna la thlap chuan exorcism chu ti an tum ta ni exorcism ti hi thil hlo om takani a mitam takpo anun an chan pha fo to ni amai ro chu an ni lo chu pui thei tu tur anom si lo wang chuan exorcism chu ti ngai an tum ta ni kum sang khat zakwa somsari panga a thlen me chuan Anneliese taksa chu oko chunga ram huai te chuan an thi che to khop maya anuwa an sha danin ako chunga chuan tharau swal pakhat chau ni lovin paruk lai an om ti an mu chuak bok kum hi borve lai exorcism an ti nu chuan Anneliese ko chunga tang chuan tharau swal tak tak te chuan an chwa sana chutia exorcism an ti zo me chuan Anneliese chu a hrise lovin chopo ai ngai lova July ni khat kum sang khat zakwa somsari parukhan Anneliese chu dehydration wangin aboral ta ani aboral chan hi Anneliese nu le patele puithiam te chu pu in an mana ma se fin fiana om lo wangin tharuk nuwa chuan chwa le an ni